December ni sompanga Hneh Theih lo ber ni ma sela kan lalpa Isu Krista zara Hnehna min petu Pathianin chuan lom thuam ro se Korinthon khatbung sompanga Chang somnga pasari Christian nun hi indoreng na nun ani indona be ile malampana kalzel ani thuoi na thiltite man in phatna te hoi taka fiena ma chonte thlemna dawlet tinte Hnehna channa tinte hi chatuana Hnehna changtura malampana kalzel na kailon ani vek mai mihring tan thil be sei tur a om Christian an he tu piang kalal thut pha ka Hnehna ka thuti rang ke point ka Hneh a ka pa Hnehna alal thut pha ka thuang khan atia ma se mani chakna manga kan beina te hi engma lo mai ani ti hi theingil ngai lawang u kan chakna hi chaklo na ania kan ngai dan hi a thlak mai ani Hneh tu mingle chakna zara chi Hnehna kan chang ve theya thlem na in mindel lai Krista kal zawng chak na te andin chan lik lai te hian thanem ngai le ngur takin Krista mengin kan pa wana mi Hnehna dil na i thlen thinang u he hian chan puin aron thlenang tlan tu mengin Hnehna kan chang theyang sual zia kan muin tran pui ngai takin cross bula kan kuna ngai damna le chakna kan dila chu ngai thlak le chan sak kan ni thin Krista minga Pathianin dil na thlen tu te chu hoisan ni ngai don lo lalpan tu po kan Hnehna local chu kan chuak top lowang atia pachhet tong trai na chu angai saka an tong trai na chu musit lo ti ani bok ama ku ta thil zawng chel tu Hnehna tangin tran pui na kan dongang kan Hnehna muan na aron thlen hi ani chuan min mangai ti chian na ani ma ni lam eng ma ni lo zia in thria chandam tu khen be le thole ta thatna rin chan mia tu tluka tran pui ngai le Hneh Theih lo ni si tu ma nom theilo Krista chunga rin na ngat pum hlum tu chu Hneh a om phal lovin ama tran pui turin Pathianin wana van tir ko tin te chu aron tir jok don ani min kai hroi tu atana Krista kan pom chuan kong zima po him takin min hroi tlangang kong abum bawin hlinga tama a oina hlom ani theya dingle veitla kholna tur lir po ani theye chawle chol cha ngoi chung po in kan kal zel ngai theya chaw chung po be angai ani ang ma se Krista chu min hroi tu ani chung chuan vanram chu kan thleng nge thodon ani